Awle, vawiin hi March ni 16 a ni a. Thingsuthliah Kohhran ten Biakin kan sak that dawn avangin laiah Biakin hi chhiah a ni dawn a. Chumi chu kan chhiahna turah hian hei a thawk a ni khat nan kan han inseng hawi a. Tah chuan hei kan Kohhran eh a mi tangkai deuh mai. Hemi Biakin sak lai pawh a kul a tai awm eh Unapa Thangkhuma Pu Thangkhuma rawn hnatlang chhuak peih hlauh mai a. Ani hi eng eng emaw han Zawh duh te kan nei a, tin eh kula te lo bul lo tan tu te an nih vangin sawi tur pawh a ngah kan ring a, tah chuanin eh inkawmna hun tawi te kan han hman pui lawk dawn a ni. Eh biakin hi pakhum eh kum engtik kumah nge sak bul tan a nih helai concrete bik lai taka hi? Sangkhat zakua sawmkua pakhat. Niin ka hria a, chutah chuan building committee ah keini ho hi kan awm a, Pu Sangluaia hei Mawitea Pastor Mawitea pa hi eh chairman a nia chuan treasurer panuna a nia, an fel khawp mai a, Pa Sangluaia kha a theihna zawng zawng hmangin Thenzawl ah Thenzawl ah te brick kan zawng a. Silchar a te kan kal a, Silchar pawh a ti thiam mang lo a, Singchar a ti mai thin a, a lunglen thlak duh khawp mai dawn hei kan thangthar ten ti hian lawm takin an rawn chhunzawm dawn a, amah chu chu ah chuan a lawmawm em em a, biakinn tha tak an sak ngei pawh kan ring a ni. A ni le sawmkua pakhat kumah chuan Bialtu Pastor hi tunge awm tu awm lai nge? Dokhuma, Pastor Dokhuma. Aw a nih chu. A nih chuanin helai biakin sak kan han hriat mai tur chu bialtu pastor pawh a pension tawh a. Chutiangin khati hun laia building chairman Pu Sangluaia a ni pawh a mual a ni liam tawh a. Tiang vel chu kan dinhmun a ni a. Chung zingah chuan bul tan tute zingah chuanin hei la dampui hram hram a Pathian malsawmna dawngin a lawmawm hle mai a. Tah chuanin Eh, kum engzah vel nge in sak ang biakin hi? Ah, kan sa rei lo khawp mai. Kan sa rei lo a vang khan kum hnih khatah kan zo mai a. Ah, kan tang tlang a, chuan di chuan min rawn hau nang a, an chak khawp mai thingsul an ti ve leh hlauh si a, kan lawm khawp a ni. A nih chu, kum hnih chhunga hetiang piat biakin Tum dun thei hrim hrim hi a hmasa berah chuanin Kohhran te thawh hona a tha hle tih a lang reng mai a, a lawm tak zet zet a ni. A ni leh eh khati hun lai khan eh building committee church church board in a keng lem lo a building committee te khan eh aw tikhan building committee hmalakna in biakin tha deuh mai. Khati hun lai 91 leh 10 kumah phei chuan eh Building biakin concrete hi a la tam lo khawp ang a, hemi thil sul thleh kual hrim hrim pawh hianin a hmasa pawl chu ni ve dawn ni maw? Aw, a hmasa ah concrete ah chuan biakin ah chuan a hmasa pawl tak chu kan ni ve in kan inhria a, Aw. chuan balu te hi sawtah keimahnin Pachal Liankhuma motor hire in ah Tuirinik kai, khawruh lian kaiah sawn kan va phur ngat ngat thin a ni. E, sum leh pai mai bakah a tha pawh in thawh nasa tih a hriat reng mai a, e, a hlu hle mai. Le hei vawinia hmasain in hmelhriattirna kan nei ve hrim hrim ang a, kei hi Tual Upa Lalbiakmawia ka ni a, Kohhran Secretary ka ni a, ka ding lam ami hi Upa Biakliana Kohhran Chairman a ni a, vawinia hianin Thutlem azawng kan han zawt ve lawk anga tha awm e. Hmasain thil dang ka sawi hmain ani hi Upa Lalzauha he kohhran biak buk sakna atana rem ngai tak a lo thawk tawh thin. Kum sangkhat zakua 86 kuma min lo kalsan ta chumi fapa ti hianin tunah chuan Upa biak Upa biak lehna hi kohhran tana mi tangkai tak mai cha tuna hunah hianin Church Board Chairman hial Nita a pa hnung zui zo em em mai ti te pawn sawi ta ila a tha awm e, chumi chu a ni a. Vawinia hianin Upa Biakliana hianin he biakbuk an sual dan te, an lo sak dan te, tul a tih chin leh pawimawh a tih chin te han sawi ta sela a tha awm e. Hei Thingsul Kohhran biak hi Tun hmain ti mai la hei pastor engemaw zat te kan han hawn ta a ni. Pastor Dokhuma hoin he biakin hi sangkhat zakua Sawmkua bawr vela rilru kha sangkhat zakua sawmkua pali chho khanin luah chho ta a chuanin kohhran ten biakin tha neih an duh ve sia khang hun lai te khan chuanin eh kan hriat theuh angin thingtlang a ania thingtlang ah pawh heng lai chu thingtlang tak tak ania biakin tha han Khatianga han ti ve meuh tur khan chuan kohhran hruaitute thil te pawh han ti ila kohhran building chairman hnuaia hei tuna kan pastor Mawite pa te ah heng ho Pu Nemnala te Pu Zama te eh Pu Nunmawia te Pu Lalzoa te kha ang eh kaihhruaina hnuaiah khan eh tuna ka sawi loh te pawh Pu Runa te pawh Upa Ruata te eh khang kaihhruaina hnuaiah khan Thingsulthliah biakin hi lo din an ni ve ta hian hun rei tak an kal chho a pastor Engmaw zat te thahnem ngai takin an chhunzawm chho zel a, a bik takin Pastor Thanchungnunga, Pu Thanchungnunga khan a rawn vei chho em em bawk a, a ho khan ti hian he ruahmanna siam chhoh belh leh zel a nia, heng kan han luah chho ta zel a Pastor engmaw zat thahnem ngai tak tak te kaihhruaina hnuaiah tin hei vawiin ni a 20 26 ni ni 16 ni chuanin ah March ni 26 ni chuan hei kan han thiat chho chu aw ni 16 ni chuan kan han thiat chho chu a ni ta mai a vawiin ni ah hnatlang te kan han nei a lunglen thlak hle mai a eh kohhran hruaitu tam tak te mual min liam san tawh a an sul hnu te tihianin vawiin ni thlengin a la ding a. Kohhran ten biakin thar sak thar tumin ruahmanna an siam mek a ni. Tunah hian hei ti hian Thingsulthliah Kohhran chuan kan han bei tan a, kan district lampang te min tanpui nasa a, an chungah kan lawm a, kan tih theih loh tam tak sum leh pai te hei ti hian tunah pawh min rawn la bel chho zel a, khawmpui lian te khan an dawng dawn a tun kumah October thla ah district mission khawmpui kan han dawng turah te pawh min ngaihtuah pui em em a ni kohhran mipui te pawh kan tang nasa hle mai a chuan nizan lamah te biakin hlui thlahna te kan han nei a pastor hming chung nunga ral te hoin hei tunah kan han kal chho mek a ani kaihhruaina hnuaiah tihianin hianin biakin a vei em em a tuna kan kohhran upa te leh lad kohhran hruaitu rawngbawltu te zawng zawng tan rualna in eh tihian kan han kal chho tan mek chu a ni a vawiin ah hnatlang pawimawh tak mai kan neih ah pawh mi hmu zat te hian kan han thawk chho chu a nia chuanin hun tha tak mai kan neih te ah kohhran ten eh kan sum leh pai te ah keimahni atanga chhungkaw tin te eh chawlhni pawha ah ih chawlhni chawhmeh tur pawh eh sa te pawh tam tak te hian chuanin eh an lei ngam tawh lo zawk a kohhran tan eh kohhran biakin sak budget atan te in dah chho zel chu a nia lawmawm hle mai a kan kal zel na ah Pathian malsawmna dawnga kohhran ten eh biakin tha tak mai neih kan inbeisei a ni tih kha ka sawi theih tawk ni se la a tha ang e. Le, nuam e.